Middel Babawanga an sang ni som pakhata thil thleng tur alo hrilok te chu kumin sang ni som ni chu thom thalo hlir kan beng ari a sang ni som pakhat lo her chuak tura ero kan ma hun azia om chho tura mitam takin kan ngai nge yang le ma se Middel Babawanga hrilok na anga thil a thleng ani nga chuan sang ni som pakhat lo her chuak tura po har satna na men lo kan ma chhon don ani mi ti thaina wanga tar lang kan nilova ilo hriat vetan kan han tar lang mai ni e mitam takin baba chu zol ne nilo ti in an soi thina tirko te bung hi chang som pasaria kan hmuangin ni hnunga chuan heti hi ani anga in tlangwal ten in larna an hmu anga in putar ten mumanga an mangang tia ziak ani a zol nei hun ani le ni lo lam ai ma in Babawanga thil hmu te kan tar lang mai don ani January ni somthum pakhat sangkhat zakwa som pakhata Babawanga hi Bulgaria rama apianga kum som pahni mi ani in thlichhia in van boruak sang taka ala chowa nirei tak aliam hnuwa achung ten thi chhongin an chara amit adel zuitani maktak main thlichhia in alen hnuwa amit adel tak nu chuan malam hun hrilok theina anei ta nga lani damlo po ati dam thei ti hriat ani bok malam hun thil thleng tur hrilok tu te zinga Babawanga hi khovel mi te hriat lo ber pol ani a achan po athu hrilok te hi a thlendik thin wang ani August ni som pakhat sangkhat zakwa somkwa paruka kum somriat pangami ni in athia kum sanga somsari pakwa thleng thil thleng tur alo soilok ti hriat ani a kum sanga somsari pako kuma chuan khovel hun atop don ni in a hrilok ani a soidanin kum sang ni zathum somli pakhata chuan khovel hi chen na tan atlak to don lova thaleilunga le khovel pon lama mi te an khosa don ni in a soibok a ming thanna em pakhat chu America ram chiat na thleng 9/11 kha alo hrilok ange ya thleng ani awangin mi ten mak anti em mai ni athi ma khan tiang hian asoya arab thak tak zet America chu thir sawa in adodona sualna nei lo thisen aluangang chingne ko ham an lo chua kang ti in he thil hi asoya tanga chutin September ni som pakhat sang ni pakhata athleng dik ta chi ani thir sawa ati chu thlo theina ani a misual ten thlo theina chu hruai ko in US in chong sang tak tak chu an su chhevek ani kha tin sualna nei lo mitam takin nunna an chan zui bok kum sang ni som ni kuma nan na lo om tak alo chuak don ti asoya asoi ange in COVID-19 chuan nasa takin mi nunna asuat mek zelani Donald Trump an COVID-19 akai tur thu po alo hrilok diam to bokani a hrilok thleng dik tam tak omma se diglo tam tak a om ve bok Baban sang ni somni pakhat kuma thil thleng tur a soilok then khate chu heng te hi ani tram atla anga chiat narap thak tak tak a thlengang ti asoya ramlian tak tak pathum chu antrang kop dona dragon chak takin khovel mi hring te a hrual don ti a soilok bok ramlian tak tak pathum le dragon chak takati chu soifia na anei zuilo wangin mania ngai tu chhun zom atul don ani khovel mi hring ten har sana na men lo an ma chhon dona an rin na awangin anin then dak pokang heng sang ni somni pakhat thil thleng tur chanchin ngai nom lo tak tak a hrilok te zinga chanchin lom om pakhat hriat tur kan neya cancer nat na dam doi hun rei tak an hmu chua theilo chu adam doi siam chua ani don ti a soilang thung Europe rama Muslim ho an lian chodon ti apuang lok bok biagin chunga thil an ruwa an ru main tong try na an nei masa thlap ru te hian chet dan makle danglam tak tak an lo nei ani don himo ru dan oi om lo tak tak te po hriat tur atamang reng hle a then te chuan an ruk to hnuwa ngai dam dil na le kha te an la hnu chhia zui bok Uttar Pradesh Hatras tempula ru mi pathum an lut ti hriat ani a zanre lai takin an tempula chuan lutin pui thiam te chu an lo mu hi la zinga an han thowa temple chunga thil bo om tian hreta ni tianga thil abota ga chuan
CCTV atangin an hanzir chianga thil dang lam tak an mutani ruk ru mi pathum te chu tempula lutin thilan ruk ma in tong trai na an lo nei masa ti an soya CCTV in alo man chian em awangin ruk ru te po tu tenge an ni an hre theya man tumin an ve mek ti an soibok sang ni som pakua kuma po khan Hyderabad tempula ruk ru lut lai an lo muto bok an pathian nu Goddess Durga rang kachak lukhum chu ruk alo tuma aruk ma in milim ma a chuan tong trai na alo nei masa ti an soyani choi moina le zana chibai abuk zo chuan arang kachak lukhum chu alak sak zui tani ahnua police ten manin thu buai anortir tabok ole tunruma tan chuan khati zong kha ni phot sela video le peka kai mule theu don nia hun man nuam vek ule